dam chan bung som hile pakuana thlanmol kan thlen chuan nu te chuan a zin be ka tang chuan pangpar lem bor moi je thiron phora kan kalna tu hre sa renga ken vena chang ka hrele peklo chu awan beidon thlak thin tak iken ka ring lawa hei hilaro limpui pangpar ngai na berani hi ti in pasam sona chuan daisy par bor moi zet mai chumin pe a ani ro chuan rose tu makeng thung enge tinge apangpar ngai na ber chu ken sak velawa ka ti chuan apangpar ngai na thi chu mi tam zokin an hria ma se ka hne na tang ro chuan rose dum kher phu thina lo ma ti chuan zo chun jom lovin no te chu ka zuya ka ming put chan wanal limpui thlan chu ange chuan ka ding veta a thlana chuan ke ni aya kal ma sanom ti hria takhian a felfa ema baka pangpar tharlam je thilo om nol maya tumlo deuh hian kan hnuka ula ke pangpar ken ka da pa chuan ka tap chun jom hlop mai ka pa thian pa berle ka ming put chani ni wang hian ka lo me idam hun chung reilo wangin poi ka tia zong chuak tur che hun ka durai ema wangin min ngai dam ro tia ka tap chu ka bula thu ve nu te chuan a hre thiam lo ni nge yang limpui enge tuna khani soi enge omzia kanaw hi iming put chan monia tin min ena katnunga pasam sona ding nen chang hre thiam lo zet hian mit tuitling pam hian min ena andika lombos ani hi moi ne na kan fanu lal limpui inaw le ka thian thaber ming choin anu moi khana ming hi phuang nge sin apang parken ronda pa a pasam sona na ti chuan nu te chuan ka biang ton chu ron vuanin chiang zet hian min ena moi chuan a hring cheni ma na ka fanu ve thowini ti in chem engting e khang hun chung zong khan ka hriat lo thei jok chile inu hi ngaidam ka ngai ni min ngaidam ro tin min ku a thanmol chu kan tabri na luani bera mase tuama chuin sum kan tumlo niang kan latap warei emai kanaw ming choi nge hian ni ming chu lo phuamo khoi ngei nu chu om engwange hei cheni big bo renga engwange min jong chuak turina ma ronin lan lawa nang ma hi ron tir che ati le chuan mai huk me win ka trapa moi chu kal to kan singa om ve to hleinem pasam sona na ti chuan nu te chuan a oma chu ma engtin nge ni thei ka hun chung zong khan ka ngai ziate kama mo ziate a in ka huan na hlira sin ka lan tir thin limpui inu hi min ngai dam ro ti chung chuan na zet thiana om chu chum chun zoma min ti hlau thong lek to zo kani nu te to khati te chuan nang mai in ti na nga sin kanu khana boral ma in nang hi zong chuak ngei tur chen min ti a he bom hi nang ma chawini hong the ti boka nang ma nge pe tur che min cha ba ka a chunga thilom hi en dun turin min du boka tin kanu bom min pek hun rei taka tanga ka da that to chu ka pe a he bom hi kan bazar dun tumin mo he ti ema wangin ka lei saka alo lakol thareng ani mo tin bom chu luk zet hian a thleka in pek let pa chuan nang ma nge in hong ro he bom hon na ko chu vo in ni hiani ati chuan ka hre thiam lo ngei mai enge omzia ka ti chuan akum za chut luangai lo samsona tan hian kanaw hi hlu ema a hlu jienu khana hriat pui bok chuwang chuan kan chin chhe dun reng theinan limpui pian cham hi kan mangalom han hongla a chunga om chu enang miang ati chuan voin ni chuka chuluta bom ronin hong ri khap a chuan phur takhin a chung om chu kan ena pen drive pakhat zong hi lo oma kan phurang he hu chuan ani hran lo ka laptop ka kenglom ka walange pasam sonan di chuan kan lo nga ka lungchim hmel taka nu tein min thlir deuh reng mu chuan ka hlima mase min tilai lek zel tho mai pasam sona lo le chuan pen drive chu laptop a chuan a vit luta pen drive chu a thilom kan hu chuan mak kan ti luata kanin en le shrek thina a fanu tan ber po chuan en nuam lo takani motor seat nu a chuan nu tein en chuan kan thu du na ngoi rang hian pon lam chu kan thlira ka kuta von na chu kha to khena mer le thina kan thil mu khan kan ngai to na lu khat hlom viau ni nge yang pen drive chunga video oma chuan kanu ngei chu ron langa mase tam zo ka chuan ma lang lawin ka hria ta na du te chu soya video lang tam ber zo chu ke ma ngei tui ta ka mu hi lai ni video ron in play role khan kanu chu ron langa anui nai na chak tok to lawa anan na khana ne le ti hriat boite he video hi in meu chuan ka thian thaber leinu ni bok Aurora le ipian na pa dik tak samsona te imho chuak to ti na ni nge yanga an kiang ai om to nge yang ani pani ka kanun na tluka ka rin den ni ya eng po ti in soise an soe piang chu zom lai ti sual lawang ani kha ke tluk zeta mai tu chei nei chunan ni kha
eng poni sei nu hi min ngai dam sha mang che nu ni phu lo le tling lo chungin he khovel hrom zita hen ka hring chuak chia limna a in lungai nei nga jok don ti ka hria a zona tam tak nen nun ni mang don ti hrengreng chungin he khovel hi ka hma chon tir chia tuna choni limna zon thin chui mu ka be se ya ila lim tluan tling lo ni point samsona bula kha chon lim lo ni inei tam lo jok nge yang apoi mo bera choni nu hian ka hmai tak zet che ti hriala ipa tu nai kiang au mek samson ram rot puya ngei po kha kami pa hmai om chuna ni ti lo hrilla kum khoi na ni reng bok ti lo hril tel ro ani ne na kanin hmai na lan chuat na le chu hmai nei na ra chuat chui ni ya ipa wang chau po khan ke choneng tik lai main ka thlir ning thei ngai lo che ti na in su ta anung maya kamu hi lai chumin ti har lau tak chung chuan ka hmai te chu chu la ilo mu vem ipai chun em veka amang che mel thale leiting ni hi ka chuang lu tuk che ti ya ka sama chul nu chuan ka om ve na pindan chu chu sana ama pindan lama pan nu chuan mel mu turom tolo a camera chu tu verlam hoi tur chuan da ani ro camera hnung lama chuan tong chun jom dei thum arora ilo en veng tro ngai dam dil ngam tur chakani lo ti ka hria ma se kha le chen kan lo in thian that na wang tal po khan ka fanu kha I fanuang chen mi lo en sakla kong dik lo pan na tur laka mi lo ven him sakang che kanunang nun nei ve tan chuan ka phal ngang lawa chu wang chuan ringam tak chung che ni hne na karon tir ti mi lo hriat sakla tuna apai mo ti lian ki malaka khan mi lo ven him sak sha mang che a fanuwa apom ngai lawa ma se hlimpui nun kho chua ve nan cha DNA test po ka khap sak thina samsona fani ti hria chuan ka fanu chunga khan zangai na engma lan tir don lo ni ti in in chu le hrai to abula chuan oma nem thei tu nia ama kwa phak ka chak zia chu hre si lo lan hlimpui amoi tro ibula po ka soi to kha samsona nen hian fanu kan nei ve ni nga chuan inaw ming choin ka phuang ka ti kha ke chuan ka thutiam ka ti hlo tlinga ka fanu in mu changa piang in inaw kha in kianga umang in ngai thina nga fanu le naw ni akop thei ka be se ya lo pom sha mang che o ka soi kwal thui ta ka soi tum taka ka lu tong video in lai hian in kianga samsona ve thau ka ringa chowang chan in zawai hria ta tan ka duwa lo ngai thlatluan ang cheu samson lian ki ma ka mai zo wa kal san che ka ni ngai lawania ke chuan ka mai che a ke ma wanga zak tak le mol pho takai om ka du lo wang khan ka kal san mai zo ka ni du than tur dang emo engma ka nei lo ka thiang hlim to lo ti hrengreng chu min pom te kha ka lo ma se ke chu ka a emani ka van duana ai tur nge ka hmai emo ka ti laka ka lo in phal mai khan ra che zo ka chua zela lian ki ma khan kan mu dun live video mangin alo nei thlap kha lo nia nang ne na kan thu tak zia mu khan ka nei mai lo na che kha anei ni nge yang chu video mang chon min wawa ma se ka rel ru ka thlak du lo ti shet khan ipi ne na ka saruak thalak chu lo thona midang chuan in hre ve lawang ma se samson ka pi chuan azil pha viau nge nge ya ma se ke ma ka in lak ani wangin alo li ka satlianga samson a kha chuan min ngai saka min kal sana hne kin thai bodan kong min la zon sak zel zoka khatiang ka ngai toilet khan mo I mai na hi ka va phu lo te lu le tin a trap le ria rei deuh taka in sut nu chuan rai thataka ka mek line tum ka chu ka be sei lok mi lo hian lian ki ma churon lang hlula chu ta chuan kan mudun live video nge ka mel chiang taka lan na chu min ron hmuwa kha zet kha chu chiang boka ka tan chuan phat ngai na om to lo ani ani chuan kal san tur che khan min nor renga ka kal san lo che ni chuan min ti mol phau tur thua soya ke ma chau khai ngai to ni la chuan ka kal san kher lo wang che ma sei nun ka thira chung ko zom taka tanga chor chuak ni ba ka I u pa sor ni boka nang ma mai ni lawai chung te thlenga hong thui thei zia ka hriat khan tuna ka kong thlan hi ka thlang lo thei lo ni ngai dam dir tlak che ka ni lawa ka be sei ngam lo bok ma se khong ai ni fanu ka chu lo pom sha mang che pa mai na dong ngai lo ani ya ama mo che a na thlel ngoi ngoi bok che nia min huani poina ni kha chu kholo sham ro tia ngoi le wang wang nu chuan thu tam tak soina huna ni lo ti ka hria ka soi zong zong po hi atam thokhat to ase dot wanga kal kania ka thu soi tak te thu di nge ni ti thre thei dan a fiana ka da tel dona ma se he kher hi chu khonga in ka fanu khalo mu lo sham ro
ka chanchin a hriat bel rengot pawh hian a thawng anga na ti hle dawna hemi chin hi lo en tiru la bak hi chu in pahnih a inawm fal hunai lo en dawn nia ti in kanu chuan a tawh pakhara ka en chin rengot pawh khan min tin a tawh a phalte reng pawh ni se thil muh chhun zawm tur chu ke ngei pawh hian ka en duh lo a en tur pawh in ka huai sen kher lawang kanu van duaina tek ka lo ngai tu mek lai chuan nutein min kowa kan thu hriat leh kan hmuh te kha midang hriat tir ve kher an ngai lo ania ipa nen hian ini dangin kan pom che ti hriala I hun kal to ni lovin itan tun hun le ima hun che ngai turo kan thlengania chukang ti min ena chang lo lu ka buk chana ma chu chuka pasamson tia ka ma thu ka wau chon pa ti kha tong mai ngai to su ka fanui nia chu chueng thil ma hen thlak dang lam don lo ati chuan pon lam atang chuan nu le pa upavet viau to ti hriat takte chuan meron bia kan chanchin le kan kal chan an hria ni om takhen mi lo dong songa in chung kan lu hnuwa an fanum hing choi tu kani thu ten thil chuan Peter jok chu trapa an pairo trap lo nain Amazon an fanu thlak in tar chu en wang mai inu le pa te nga min ngai la lung le ron kal phot chuan mundang pan loin heta zel hen ron thleng thin donia an ti te chuan anuam veng mai kanu kha van duai reng anga kalo ngai thina ma se ka ti dik lo kanu kha mei che zonga van nei ber polani ti ka hrethiam to anun malam cheng poli se ka pa le nu tei lama tanga a hmai na don zo za hi engma hena hen zo bikin ka ring lo anni hi zong chuak lo tai la chuan kanun khala malngoi ngoi rengom sia kanu khan anni hi achar lawang ti ka hlau hle to zo kani zanria kanei kham chuan pon lama chuakin zorina ka kola midang eron ti tui hlom viawa kaming put chan le lung le kan jin chan ber chung chang an soi renga ngainom ti viau mai la soipui ve tur ka hret vak lo wanga chuak kani naute alak rola ron ti chuan voin hna in thok lem ka lo ti ngala thoke kan ban na pol rei lo kein bo zo chi a I over zang khai ve chaw vak na nge ti chuan zang khai lo ten nu te bula en kim kan soi to a nu te ti po du to lo kanu min ti ro ti tlata kaum dani ka soi fi thiam lo ka hlimani ka ring ka hlim nai ka ron threl ve chak cha ka ti chuan karon video call don tina da rei nga po ngai lo a call ron lu ro chuan nui chung hian ka lo la ngala adik nge ye I hlim hle mai ma se min ngai lo khop chuan hlim lo la ati chuan kan nuya itiang lo thein na ngai lo meu tur che chuan ka hren nei ka hlowanga yang chu karon ribeng cheng chem sei chawem imudu zokem in tla hrum deuh chuan ka ti le nu no a ibial pa hi Iron Man ka ni hi ka chaw theilo baka hun re takin ha to kha thleng ve chawa I hlim nei trom pui ve che ka du lo ma ti lai mek chuan au pang o ka hria ka hre rol chon zorin a phone chu a po thlak sakani nge yang le chuan a tlat thlari ropa a veli hi chu o ka phone min pai sak dai lo ti pa chuan phone chu la le a mela ron lan rol chuan analu tuk ka chal ka so alo ka lo ti chuan zadeu hian anuya ka ti palani khai chal chu so na hle ma ya pong ve ka lo maron ti chuan kan nuya kha khuilam no te nge tin na naw pum chu ka zota naw te kum ni rolom vel chau hi nia I hlim lai he tiang thu hi hril che ka du lo viawa ma se lo thei lo ni hi a feli hi ka fanu nia kan khuwa ka fa nia I thin rim ka hlawa ka hril ngam ngai lo che a ti chuan ka oi lowa ma se a thu tak ba ka in thiam lo mel deuh hian min ena anaw pum lai nen chuan eng tin mo tak hian an le nang em zui boxia I bum mai rol ka ni lo nia ka ti chuan ai thu tak zok hian ania lom ai zo lama na tam em lai eng wange khote zo ka na ka tholi tla tanga thlaka don ka cham to bukania ti le chuan ka nui to lo ka oi che lo chungin ngai bel tur tok vel chuan no te chuan apa fi lo zit hian lo ti ve chen to nen mak ka ti lek to awayom lo ifa chu ni chei bial lu hlui po khana hrianga engma min thril hlei nem ka ti ve tlata o kanin then chanania soidu big na nga ti le thlet boxia ka buai ru to kher mai iu ka zo don ka ti le meu chen nui chuaka ka bum tok lek chui ni kha heite chu ka pate fanu ni hi fa pa tlang wal wai to chu ne ma sen pai chun jom le talawa kum fe nu an pai ve le thei chawa upat to lama na wan nei thei to don lo monin tia ma se trong trai dam then pana an van nei niang hei aron piang ani hi nui chunga ti po chuan kan lo in phu tok lek ani hi ka ti chuan nui na sa naute kan lein berei lo viau nain ka da mai ango kan na chung chang soi ho kan tuma pashe reng le parem pui te po lo thleng to niang an ri lung mai ati chuan
a poi lo thu le ha dam ka du thu ka shila nula lo mala hi nula lo bele to hei poi zo than mo ya xerox ani hi mei chen hu phak zong zong hi thei vek tum su o zo vero u le lama tanga ron ti chuan an fiam thu ti hre tho mai la ngai thlang nuam ka ti lo wang chuan ke ma chuan ka met top ta daya in chung ka lu le rol chuan pasam suna chuan hei ron lu che lo ber o lo ti nga la tungai bia ka shelo ma se video call ani wang chuan ka ma chuan ron da chan hima pi ni ti ka hre chuan ka lai ringot le ngal oi kanao ama khan eng ting erin he la cha kan hre lo zo samsuna che ni kha ti chuan lai je thian kan nuya pi dam mo ka ti ve chuan a trap ringot le ngala a hril hai thlang viau o kanu le kan pa te khan han hu ve man cheu sela ka vati em I pi phei chuan a chuang don lu tuk che ti na mit tui chu ruwa seitur wa takani kanu khang ka chu inin hu huna tan khek ro au mi ti nuam lo mai don pasam sona chuan a ron ti a ka pi chuan thre thiam takhian tong tai na mana du thu chuan lamina da a kanu hi chu ti le vak thin khwar in na zonga te hen kal chi ni lo a mel thret lo te wa tra chiam zela a za thlak nu te chuna ti ve nge ya ama ber po chu traul sam ber te zinga mi nia ka pi nen chuan tra ai nel se tu chak zo kang ti po hriat lo zo khielam chu mole zan rei thleng chuan nu te nen chuan kanu ne na nin ton dan te le anin kum dan chan chin te chu min threla pasam suna ne na anin hu masak ber thuma soi te chuan kan nui dun na samai anin ne ya champha yan jin ho na chan chin na soi chu ngainom ti zetian ka lo ngai thla a athu soi ngai thla pa renga suang tu na rama ka lo chen lai chuan nu te chu re ka teria wa ka ven chuan tui deuh hen lo mu hil to a mu thil chol sam ve takani puan ka sin thatin hu chuan ke po chuan mu thil ka tum ve ta a pin dan pon lama tong thom ka hria chuan muang chang hin ka menga kholo eng ut to nu te po ka bula chuan lo mu to lo ka va tho ve chuan dokan kil hian chop hen lo siam du na a thalai ber ka mut lain rong in lo bole lo min kai tho mai turania a vain thla hrunom ve ka ti chuan in thla hruna ngai lo nia helai thlen to te chuan kani rong bole lo ka nei chak thin lo umai mai ro ke pon engma ka ti ngai lo nu te chana lo te nga zung zunga nia in cham rei don si lo ka ei siami e ngai lung lei jin chak reng turin kan siamang che tin ka pi po chuan min fiam chun zoma pasam suna le ka pu ber dewan lo lut ka mu chuan zingkara enge anti kalo zo thoya hei ipu tui pai phu mali ka kan siam that puilo kani hi emu tui mo ti pai hian pasam sona chen ka hnung jang choron beng deuh thora alai ve deuh nin ka hria ka mot tui thu te kanin thil nu chen ka pi chuan tu chona pe thurun soya wong chang in kan eya ei khamlama po man ho lutuk lowin let kan tum chawa kota chuan ka pi le ka pu te chon miron thla a ka mel thria le ka mu phak chin me cheu hi kan nu kan no deuh nge kan mit tui het ol sam riawin ka hria ka pi point sud le fui to a motor chung lama tangin nu te chon lo chhon boka kan talen don venga ka ngai mi to aizo lampanin kan tlan tlang mai do ni makati line nu te chon kanina koilo ka nga ti wangin veng thlang lam deuh chu kan pana anin nia soya chon no pangpang mu turanom lo anu le pa teum na kan zo lain tu ma chon chana mu malmin pe theilowa an leng hla don lo sin mole ti pa chon kot vela chuan nu te chu hoi kuala nga aro do ni makati line kala rot le hluai ringota an kiang ai chon thil ruam man lok chiam chi wi po ani ka ring lo puitlenge ti lo hian an nung tla chop thei e mai ni tla rual velin ai zol chu kan thlenga kanin lama hon phal lo wang chuan anina ka tlang dona poipo ka ti em lo chung kuanga zan hun man ho te po kha cha koma engen an te po hre ta cha kom velom in chung kan lu chon pa phok mo cho milo chi bai hluai ringota engwa soi chun jom chong lo ngoi rang hen min ena angaina ka shelo viau efa ma che ba samson na ti chona mala chu phuzuk chung hen ka kut chu thla engting e kan lo hriat mi lo thei chele hati le chon lai je thian kan nui ringota samson nang reng poi hei le chani ting e fai nei ti hriat mi lo thei zo ka ti in pa samson lam chu hoya nang angin nu kha kala na ve lo niang alo ti sam et le ngala anin chang to viau luangi lam ka hoi ruala apin dana lu tang mak ka mu chon ka zui ngala apin dan ka lu rual chuan lu kham hian meron vom zui ngal pop mai iwa bei hlawm ve nui chunga ka ti chuan enge nui za thlak kha chen kha kala kai lo ze pamo chani matak ngel point a hria ke hian engma ka hrelo zoka I thian tha mi lo ngai ve mi lo ni hi ti chuan ka pan hna ya tluang I ngai dik lo ni kha
tum wang renga zia pok ani lo ril che ka chak zia kha ise thiam phalawang ma sei chen nu mai ni lawa yu naw nu ka ni ti hria thuna hi don som dan tur ka hre thiam lawa min kom du lo ka hlau zo ka lom ka ti chan moli ti pa cho meron kwa u naw nu ne ka chak zia ka hrit che khai hre to na nge u naw nu ka nei che ka loma ma se kala kai je pero kala lom chuang lo ka ti le chuan aniang ting ka siam thatang soila ka ti chuan a ngoi wang nal thu takai mu hun huna min ben sakro ati chuan min ko na tangin ka tal sanga enge omzia ka ti ya khove lai na ming hi apu zo lo berang nal thu takai hian hei chen kanin bia lai ngai zong lo mai la min non ri ma min du ve ti volunteer vekto ma se mi le mani so atakra meng ma tingam le si lo mizoram mi pa heti za tom zingain engting nge ni khera so ka thlan the ni min lau ang mai hen awma zu he te lul nen ati bar chonan boina tu romang chu ka ngai ro thia maya chuning ting ani don zori na galo soi pui don em ni ka ti chuna ngai lo aw bom solom ro se zu du bokana kina liter som ka va peang ati maka zu hi in ve ngai me lo mai la kan pani nun hi chuan zu hi kan boina ni bera pafak moyan chu in khom pana ro ta wang chuan kan chuak phea midang lo in bual diam to lain ke ma chau chu por zetian ka va thu ve a lal chan hi ma nui vur mel te chaw vom cha kom takani pathian hena lom thu soin ami mal tin chuan kan tong taya kan zo nu chuan choim rota veng chunga chiat to kan mo wangin nu te te nu pa chuan kalanga ya tuang ila nak tu siki man hlan ani to wangin ria phe tum bok sia chan hi ma ina om ve do ne mo ti line korin kalanga ya ti tlata apa te kal na tura kala tum chuang si lawa ramenge rim tur ba kani karing lo an chu diak nu chuan pasam san anen chau chuan tv kan en duna ni danga ti tu hre hle season in chu ngoi renga kan bo ruak chu no viau thoma se kan lai ru dun tlat chuan anomati form kim thailo pasam son thingpui in duem ka ti chuan kelamaron hoya kapa nin ti ve mai thailo em ni ya ti chuan thailo chuang lo ma se kala lai ve dewa ba ka khale chen kapa su kapa tin kala waw thina katan chuan kaudan thlak thu ta har sa ve dewa poi ti lo chuan kapa la ti chun jem zeli rem ti em nang ma po kapa ka ti thau chenga hun hian liam le deuh se ni po kau chun jom renga ngai to big don chuang lawa in thla hrung deuh ka ti chuan rem ti lo na turom hlei nem kha chen in cheng hawa ni ta na har sang ti ka ria ma se chu wang chuan min ko hre nan hmang lo la ka du ni hun rei ta ka tang to khan kapa ti mi nau hun hi ka lo hak lel thin em renga ka phut li chuang lo chia ma se in pe hun ka lo hak ka ti chuan ole kapa ka ti chun zoma ani po chen lui hak mai takalim pui champhai lama lo chu ve dei te cha ke matia engtia chho mo zin tur nge om hlen turin ka ti chon thu tak zok hian apa ni na ni mai kan kianga chena om hlen chu du thu samania ma se in pe lo ni poinang ma nor lui na che ka nei lo ti hriala I pa se le na khuate chu mu ve du in karinga ati chuan tundin huna chuan karil ruwa chulam chu ka da ran lawa kan hria chona la rei lo bok nen ngai tu dan chi pokala thiam lo ma se ka painia kanu om to miao lo wangin ikiang om tur kani ero ka hria tuna chuan ko le silak lo to hrim hrima ma se rem chang lo zin chho chu karil ruwa chuan om ve tho chu po kala ngai tu chiang vak chuang lo ka ti chuan ati kalom han zo fel phot lak kong te chu mai do na lom apoimo bera chuan imal lawa pai nei ti hi hrengreng la I lo hodu ni poin engtik lai poin pi nen kan lo lo em reng che ti chuan kanui le ta kaum dan hi tongkam thiam tak nia soi chu thiam ka cha ka ma se athoi tang yel poin ka soi fia thiam chuang lo ka hlima anuam ka ti hian a fun kim berin karing nu teite nu pan lo ho ta ka wang chuan kan soi talawa thingpui te inin kan ti ya mutuma kan pin dan theu kan pan line kan di rielo poron ho ve chia mutui o kana waron te shama tu lai chu limna thuru ka charbi nge moni anui sang reng mai siki man hlan na lambo chani mate na tangin ka kala chani manen chuan kan in zui renga donga kan hu zau reng ba ka asan takin kan kianga om san lawa siki tinen hian an in chu nai ve dewen tia atse beran man wang te poniang en kola le riu benatela siki chuan amana itir velo wang chuan anon phun renga kan thu takero tluang ine nei kar that lo wange re thei khop mai hun serte kan mana cho te kan ei kham nu chuan ka thian te chu ka let sana nak tu jingkara anin sui thadona wangin tluang I ria le langa ya
kan mi pa ho la ti tui tok lekin an lem hloma an bulom ka peilo chu thu san ni se ka pa champhai lama let tum hnai to wangin akianga hun tam jok man ka du wangani ber jok in ka thlen chon ka pa omna omang chu ka jong kuala ka be se lo deu hian pangpar huan lama chuna lo buaina samai khothim hnuwa tei wala buai ve ka ti chon kalamaron hoya nia leya kan lai chi tho hi a chiaw nuala lai chiawm chang chuan chan chu khana vei theilu tuka apa buai sia kan lo thla ka ni hi ati chuan rel ruwa chan chu lo lang lo theilowa mani buai kan buai tak ema wang hian tu ma hian han sui chu hi kan nei tangai lawa kan thin lunga thar ringin ngai thin viau mai la mihring kan phak to lo hui chuan kan lo van hlut don lo em ti temin ngai tu ti rum mai limpui le chan chu khan ang kha chen he huan hian ngai luwa ka kal ve huna po ka ti thin ang hi he huana hen lo ti ve ro ti chuan chu tiang soi su tuna kanin hu chuak ve chawa chu tiang soi nga te chu iti hlawm lu tuk ka ti chen anui varvara lo mai thei ma se thu pungin ka soi sa ni chu ka ngai hlu tang hian he ina cheng bidang te hian ngai hlu ve lawa nang talin ron chom nun ka be se a chu wanga soi lom kani lu te ang thingpui na cha kum hati chen kanin zui lu ta thut khom na lama nu te ti vian chu zomin thingpui chu kanin hawa mo tan rot meu chuan zan lai ni lek lek to anni pani bulom hi chuan nun hlui kan soya kanu chanchinari khi chuan ka ngai thla kham ngai lawa zan hi atoi pha vek thin ka phone ron vibrate dar dar chuan ka mutui lai chu bin ti hara zorina ming ka mu chuan mak ti deuh hian ke na khua avar deuh to te reng nen eng wanga tu nang huna mi lo kol nge mo ni don chule o zorin ka ti ro chuan bil pai nei ti in the to na nge zan poi mi ron bia khun ka nga ka do the nei na tin to lo ka lo phone che ni ti chuan ka hon huwa pa ngai takin ke la be mi lo ti ka hre chuak chawa a zia lo thei I chau ka ringa ka ti boi hre che lom ka ti chuan itan buai aum ngai mi engang point buai la chaw som sari mai la ka tan hun ka nei lo ngai lo ati deuh hmuka alungoi lo ve tak tak aniang o hre thiam vela hun khata kanom lowa engkim hi mang diak diak kani thei hlei ne kan chanchi ni hria a chung kwa ti ho tu le soi ho tu te tama ba ka nang la na thokini chuak renga I man hun te ka shebi hlei ne mole ka ti khan ron ti ber bur su ka ti chuan mun khata kanom lowa ilaka katlana to wak na nge aron ti kher chu khotak kani zorin sang em a che chu tiang soi tur chon tu nang huna he min ron biamo tun na hian ka ngai ven vak theilo che ti ka ria ma se ka ngai ven theilo chan che hre chiang ber tuinia chu ti chunga ril ru koi pureng ani chan nang ma dik lo ni mai dik tak chon helama po nai mu lo ni lo khalai khera wa tho du tu chu nang mai nia ka du chong ka thim rim thei o ma se ka peilo mun khata om lo nen hian hetiang wang mai me tu nang hun le nga lain hau te nom zia nei lo du thlang thei reng inia min na ta kho sana om du jok chu nang mai ni kha ka ti chuan thin rim nan chon ala ma lo mo dam thlup hian aron ti le arau sia she thiam wa har tak ka thin rim po ka ti lo kha I thu lak dan in a zir lo lom tu nang huna in hau te ka du dan ani big lo ka ti chuan min ngai ven ve deuh ni la chuan kan buai kher lo wanga ti le chan min ti sa zak to I ngai ro zan khat karun ngai ven lo dek che khatiang rel lui pu ni chan nang ma khai dik lo hol huala ni kha soitur ka hre to lo mutui tin phone chu ka met to pa kanin biak ter khan phola wa lo dewa tuna chana lo eng war to mai ka phun na sal to ka hoi chuana chang po ka lo hre lo ni zorin a chana lo ko chun jom renga wangin ka phone chu ka switch off mi a mun khata om lo wanga buainan soithin tam taka kan tem ve tanin ka ria ka du lawa ka ngai na jong po ni chuang lo ase kan tong mi awa khatiang rel ru dik lo pureng ani chuan kanin zui reng thei po ka ring to lawa ma se chui ro thleng lo ram se ti chu ka be seina lani ve fan thawani muchun jom lowin jingkar hun chuin siam nan ka mang ta zoka in nei hun ser kha jingkar ani thawang chuan mut khomon le kha chi to lo zo wangani limpui thom dim ru tak chunga chan hi manaron di chuan in peisa diamin ka wachuaka le loi si chuan ni dangai man har thin nen ti pain pon lama pana anung lama zui pa chuan ramengi som duam se bike ka keng ve mai don em ni ka ti peisar sara pon fen nen khan bike khali tum em ni iti se na wasang sot ve ti chuan rum je thian kamila motor hi kan king don lu ro ramengi chuin khom don lo jing thom ma hi nu na bet ve lawa zan lama chaw lo tilanga ti chuan ka zot chun jom peilo ramengi te zong kan chen ho lai po jing tho thei lo kha chung ko boina ber kha ni thina
ตัวนังหุ่นถอดแต่จนมักเบี้ยวจอกังเบียกินกันเข็นรัวจนมอพูดมอเตอร์จอรันดิ้งเวจีอ่ะดงกับโบดไดรเวอร์อันมังอ่ะเบียกบวยจีปนิโลมอถ่วงฟอมกิมเนนัสกิรันสวมเอลจวนกันเชียนนูจะโลเมลจักเฮร์ไม่อันนุ่งละมาลวงอีเหลาชกจงหักเดียวเห็นกันเหลาทีระแล้วทุกตะกะกังอีลุตุกนักกินก็สิลังเจก็หมดลูกเหล่านั้นมีเราจงใจพิรอรันที่เวสุรสุระกันหนุ่ยจะจะเวียวมาเซอาหมดคำเราลุตุกเมลกันจนหนุ่ยงำจีปนิโลกันหามาระโปมานี่นุกุยในนี่เมื่อจนหลังไฟเวฟงะมาเซนี่โปหมดคำเราเมลอพุทโธกันหุบปวดปุยอังไอจนนั้นเล่นช่วงปังไอเวเวียวะกันลงไว้ตัวรูปอังงดไอจนนั้นเราปุยทิ้งรูเวเซกลงมาดีฮีจนดาร์นี่เวลาได้มองช่วยที่วางจวนอากาศจวดละดอร์ขบะสิกิเตอินละมาเมื่อเช้ากันทับไลน์กันมีปาเตโรหามาร์เตอินละมานทุ่งะมองช่วยคนอากันอินหูคมเล็กโดนวางอินมิงไงตัววักเหล่านี้กระริงจิงละมาอันเมลหูตัวรมเหล่าเจ้ารินเตเชียนเตปอินในข้อไม่ข้อเบียงไม่เห็นอินดวงเชลเอาละซาเอ็นกุลเล่ริวเบนันรอนวันชนจอมไม่ไลน์ที่ที่รอชงวยเรงะอฟอนบีอินพลวงจอมเล่เจ้าชีนะกระเชียนูละจวนอมเวลาอังไม่ยังไงเอ็นกุลเตปนิจกคมชนจอมได้ยะที่ที่จูอินคลาสุนเมลตะเคียนออกมาอเวลาเมลเล่ไม่เลี้ยงกัน